ole clear to te in java in ji baile vek ole tuntum video a hian video masalama request alo to angin tunlai hrileng chungchang hrilhlawkna a part 4 na toratan hian TB Joshua le Dr. Paul Dhinakaran-te hrilhlawkna thu kan thlir ho le dona clear to ten ka video siam te min lo lut sak thina comment lama te in ngai dan in ron soi thina kalom hle maya in ngai dan in ron soina le in thlir na in mu dan in ron soina te tangin in siam thatna tur tam tak te po ka hmuwa theitop karon chu aveni ti lai kha kan soi ma sa a in min lo support zela in ngai dan te a comment lama te tran min lo lak pui zel turin ka som ma sale chewa ani hrilhlawkna chungchang a hian ngai dan ai nang lo thei viu maya chen khatin comment lama te in ron soi hloma tunlai hun hi zol nei hun ani to lo ti te tunlaia kan soina sa em a heng mi te hrilhlawkna awanga lo thleng ani lo kan bible in a hrilhlawk vek to a chuwang chon thil makhi an zong ve shim ani ron ti tok te po kan oma nie adik chia tunlai hun hi zol nei hun ani to lova kan bible a zol nei tram kan ti kha chu atop dei to ani mi in engang po in lo in soi zol nei ma se bible ina a soi ang zol nei hi anni lo ani ti hi kan hriat anga in ka hria mani in ti zol nei chop mai anni ti hi chiang taka kan hriat masak anga ani ammai ro chu tiang kan soi mek lai chuan heng hrilhlawkna le in larna kan ti te hi oi lo tur ti na emni kan bible hian lo soi reng em ti te hi kan hrut masak atulin kan hria a tir ko te thil ti bung ni chang som pasari kan en chuan nin hunga te chuan heti hi ani anga mi zong chunga ka thlaraw ka lenga ti chuan in fapa te in fanu ten ka thu an shilanga in tlangwal ten in lana te an hmuanga in putar ten mumanga an manganga atia chu wangin lali suan alo soilok to zong te kha alo thlen dona chuan in larna te mumang mangte in mi na lo mulok tur thu hi he kan bible kan pathian thu hian alo soilok vek bokani chu wangin hetiang thil he video kan han thur bing ang chi te tin hetiang thil shim hi kan bible thu dik zia tinghet tu vek an ni ti hi kan hriat masak angain kan hria a thil makle dangdai shim zon na lamani lo ti lai hi kan ril ruwa sela kan bible hi adolovani ti min hu fiatir tu ni jok sela kavan tu em ola tuna chong an thupuya kan lutanga Dr. Paul Dhinakaran hrilhlawkna kan thlir masadona ni athupwana hi April niriat sang ni le somparuka apon kha ani a chu athupwana chuan heti hian asoyani hrilhlawm tak alo lenganga China atangin khochak lamrama te alo leng masang lalpa chuan tu mai nan tere theidon lova chanpui tu turan nei don lo wangin ka hne na chanpui ngain an lo kalang atia chu hri chuan khove la fan chukanga chu ka khongai na in azui vele ngalanga kami te chu ka chandam leang ka ti dam na kut chuan China chu ka khoyenga ke hi pathian dikle engkim ti theya chu ka ni zia an hri ang tlawa tangin tui lo luang chuak ang hian ka hmangai na le ka khongai na chu China ramatang hian alo luang chuak anga chuta meu chuan a che vel ram zong te chu chanchin tha chuan a fan chuak don ani he hilal pa thu chuak chu ani ti in Dr. Paul Dhinakaran chuan kumsang ni somparuk khan alo soilok to a hrilhlawkna masalam video masalama kan talan takte nen po khan a in zul viau maya heng zong te kan thlira thil chiang em mai chu pathian hian he harsat na lo thleng mek mang hian mishing te hne na puan du talan du chu anei ani ti hi achiang hle in ka hria ti chona pani na tan TB Joshua hrilhlawkna kan thlir ho vele thung dona hei hi clear tu te mitam takin kan khak lel viau ti ka hria a tuntuma hian karon ti tel ve dona ni TB Joshua hian tunlai hrileng mek COVID-19 chungchang a hian thu engemo apuang lok ve nual maya chu tuna video clip kan thlir ho tur hi February ni somni pakwa sang ni le somnia athu soi kha ania chu athu puan video clip toy te chu i han thlir ho le ila pathian ne na tangin chan na hun rei tak
kalau ngak to a chuta ka chan na don chu ruwa puin he hrileng me khi khovela tang hian anwai bo dona chu ruwa chu Wuhan China atang a in tran don ani tuna hian Wuhan a chuan ruwa asur mek ani tuna hian Wuhan lam hmel hriat nei in oma biak po tur in hriat chuan han bero u ruwa sur thu an lo thrilang cheu turang hun hi khilai hmuna ruwa sur hun ani lo ma se lalpan chu chu a thlen tir mek siani chu he ruwa hi alo thlen na chan chu lalpan he hrileng umbo tura aron tirani yom na muna chu ruwa choron thlen ve kher lo lam ani to don lova hun rei lo te nuwa chuan he hrileng chungchang hi min an soi po in hun kal to chungchang an soi ani tong achan chu he hrileng hi atop vat don ani tunang huna hian Nigeria po hian ruwa tlak hun ani mi alova ma se tuna hian ruwa kandong mek siani lalpan ruwa atlak tur thu hi min mutir tlat ani tin TB Joshua hian asoya heminu loka athu soina danga chuan he hrileng hi tun thla March thla hian atop tur thu asoya amai ro chu hemituma signal don hi chiang vak lo nge ni Mars ni somni pasari aral meu chuan he hrileng hi are vek to tur thu apuan chu Mars ni somni pasari lo thlen chuan khovel chu he hrileng boin kan la boi hut reng tho mai si a TB Joshua hian he hrileng mek are hun tur apuan lok chungchang a hian apuang lok swal ta ni in alang amai ro chu TB Joshua hian alo soito ruwa in he hrileng hi ala nuai bo don ani ati chu ama chau ni lo midang zol nei in ti then khat poin an soi ve nual maya tin heiba kha hian tun hnai loka TV Home Crusade Mizoram ina kan nei meka po kan speaker Federica chuan he hrileng nuai bo tura pathian hnen amal som ruwa dil turin mi puite angen vele bokani kha he thuleng vel hi khovel thiam na atanga kan hmu nen chuan adang lam hlo thunglai hi ngai to na ti thui taklai chu ania ngai to thiam harani coronavirus hi temperature luma adam rei theilo ni in mithiam te chuan an soi si a hrileng mek noi bo tura kholum kan mamo zok nia alan mek lain then khatin ruwa manga noi bo ani tur thu an lo soi vele mek boka ruwa sur chuan khuwa avotanga khovot chu he hrileng tan hian dam kho chuana chance thazok ni in alang boxi engpo ni se ngai dan siam thiam a har viau maya molsom ruwa kan dil mek laya ruwa alo sur talawani poin pathian rem ruat zoka ngaila lalpa ro relna hian committee member kan ni ve miau lo awangin arem ruata chuan in ngat pum hlum top ri phot meila chuta chuna ro puina min hmu tirin akut pha ro pui chunga chuan min hum him nge yang tia hian kan be seina le rin na zong ingat ngam phot mayang u